Effigy Gaming Mizo YouTube channel hi Mizo te tan gaming ah harsatna eng emaw kan neih te ihh eng nge ni kan game ah harsatna eng emaw kan neih apiang kha eh mobile gaming a ni emaw ah tawh phawt kha chu harsatna kan neih kha ih rawn zawt thin ta ila hemi ah hianin eh M_L chauh a huam lem lova ih Candy Crush thleng pawn a ni vek a ni aw eng pawh ni se ih strategy game ah Clash of Clan kan tih ang chi te tin ih League of Legend tuna rawn chhuak tur te pawh content kan dah dawn tho va tun tunah hian ka la dah lohna chhan taka chu a game khelh tur la awm si lova han lo sawi ve vak a kha tangkaina awm em em in ka hre lo deuh va a game te hi rawn release phawt se tah chuan guide te pawh kan dah turah te pawh ka ngai a umm tin eh Age of Valor kan tih te A_O_V maw Eh khatiang ang chi, kan game khelh ang te te kha harsatna eng emaw kan neih chuanin rawn inzawt thin ta ila kan zawhna tura chu comment section ah a nih loh vek pawhin eh hemi video description hi han en ta ila han pawt thla zuai ta ila hnuaiah khanin ih whatsapp group join na tur link ka dah a ni tah chuan in rawn join a keimah kha min rawn mention mai ta ula tah chuan a solution hi youtube ah hian english chuan a awm vek a amaherawhchu english te kan thiam dan te inchen lova mihring chumi avang chuan. Eh khang atang khanin ih mizo tawngin ka rawn dah sak cheu ang a in tan pawh ih hriatthiam theih turah te pawh kan ngai a chulaiah chuanin ih eng emaw harsatna kan nei apiang a kha han sawi thin ta ila tichuan eh hma kan lo sawn tlan zawk nan tiin aw he he channel hi ka siam a ni a tin ka channel hi newbie friendly em em a ih pro players te leh thiam tak tak te tan chuan ih chhawrna tur a awm lutuk lo maithei a amaherawhchu ih khel thar te leh ih thil thar thiam belh duh tan chuanin ih ka channel hi basic guide dah khawm nan ka hmang rih a tun atan chuan umm kha kha in lo tangkai pui ngei te pawh kan han beisei a ni tichuan tunah hian subscriber hi 629 ka nei mek a min subscribe tute zawng zawng hnenah lawmthu ka sawi a ka channel hi monetize a nih veleh Heta tang chuan eh give away kan ti ve ang a, ih give away kan tih dan turah pawh hian ml chauh a ni dawn lova, pubg khel te tan pawh eh tin ih clash of clan khel te tan pawh khatiang ang chi ih eng nge ni in recharge dan kawng kha kan zawn sak dawn a ni. Engah pawh ni se kan game khelh zelah khan give away winner ten an chang tawh dawn a, chu chu ka channel hi monetize a nih veleh a ni dawn a, hun chu la duh deuh maithei. Eh tichuan tournament hi ka host thin bawk a, tournament host duh reng reng Eh tournament siam eh host duh kan awm chuanin ih contact theih reng ka ni bawk a keimah hi umm tunah hianin ah keima buatsaihin hemi channel hming buatsaih hianin district tournament kan kalpui mek bawk a kan zo tep a hmawr kan bawk tep a eh naktuk lamah hi chuan damte kan awm chuan eh tournament hi final khelh tur a ni a tah te chuanin ih kan tournament hi kan zo dawn a tournament buatsaih tum ten kan tournament te live a min host sak Ahh in duh a nih chuanin hetlaiah hianin min rawn contact ta ula ka tihsak thei reng a ni tih kha kan sawi hmasa kan sawi duh bawk a nih chu umm chuan hei kan ka video hi kan browse thla thuak thuak lawk ang a viewers ten in lo en thiam theih nanin ihh eng nge ni hetah hian gaming issue part 2 ka dah a tah hianin eng eng emaw game chungchangah harsatna kan neih em ho tan kan dah deuh bik a tichuan hetah season 17 hmathlirna Kan ti tel Leomord, Basic, Irithel, Minotaur, Sun, Kerry heng subscriber te ho an savage na vel video ka dah khawm na a ni bawk a. Uranus, Claude, Khufra, Xborg, Martis, Badang, Silvana, Fanny, Alucard, Hylos, Luowi, Guinevere, Basic. Tiang chi Franco Basic Chow Natalia tam a ni hei aw. Tin physical item sawi fiahna magic item movement roaming leh jungle item sawi fiahna defense item sawi fiahna han tih ang chi te ka dah a ni. Heng hi ih emblem set thlengin sawi fiahna ka dah a kan hriat duh chuan umm kan hero duh hi a awm em awm lovem tih kan hriat duh chuan helai ka dah ang hianin kan hero duh hming kan chhu ang a basic guide in Mizo tih hian kan chhunzawm dawn a ni. Herit duh chuan Herit basic guide in Mizo one one basic guide in Mizo khatiang khan Kha ka signature ve deuh a ni a, in rawn englo dawn nia. Tichuan ka channel hi thla khat a tling ve tawh a hei eh Granger hi thla khat hma lama ka dah kha a ni tawh a, Granger basic guide hi ka video hmasa ber a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a nih chu. Tichuan umm eh chumi lo vekah chuan kan sawi angin ih whatsapp group rawn join duh kha chuan a rawn join theih reng a kan in open reng a ni. Umm eng emaw harsatna kan neih te awm a nih chuanin Ih rawn sawi hreh lo bawk ila hero kan duh ang chi ml khel tan pawh hero kan duh ang chi eng emaw harsatna kan neih ang kha eh basic guide min lo siam sak thei ang em tiin in rawn request thei reng a ni tunah hian eh ka video dah thar berah chuanin Ih Jawhead ka dah a hei hi pawh hi subscriber tena an rawn request tho a ni aw khatiang kha eh kan video kal kan tih dan kan channel kalphung a ni tih kha kan sawi tel duh a nih chu eh subscriber zawng zawng te ah inchungah a tharin lawmthu ka sawi leh a tin ka video min lo hlut a min lo view sak thin tute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi bawk a eh min lo subscribe a min lo share sak hram hram turin ka video te hi min lo hlut sak hram hram turin kan rawn insawm bawk cheu a ni. Aw FG Gaming Mizo aiawhin in zavai chungah lawmthu ka sawi e.